tuk chuak no mole Vawiin nun kong Hruaitu atan itano hluber chu pakhat Chiah ti kan zir ho le don ani tukin devotion atan helai korin le khathon pani na bunga chang somni pakhat hi kan mang le don ani ilongai thele ila ama a chuan pathian felna kan lo ni theina turin suareng reng khelo chu pathianin keima ni awangin suala asiama lalpana thumal somro se amen. High school pakhata hian Paul som zirlai ho office anti faitira mei chezirlai pakhat chuanin an zirtir tu dawkana cheng som nga not le cheng som ni not lo om thiang reng mai chu ala a cheng som sari lai ani chu an riat chhu nu chuanin arutu an zonga ain pon mai lo awangin an zirtir te chuanin an class puma hrema an vauta a amai ro chu arutu ber hi atan laklo wangin en puang du lova an vai tur ai chuan ti in an zinga mi pa alian deuh ber mai chuanin sar keima kani e ti in ati sual hau lova an vai tur ai ama amal tur aron thlang ta a ti chuan an vai tur ai chu vai thum na fe in akut ding lama an hlap thok mai ani hetiang hian khovela hianin kan fa te emo kan thian te emo kan mangai te emo an tur ai kan tur sak chang te an ti ai narim kan tho sak chang te an kal na ai kan kal sak chang te a om fo thina mi tur ai tura kan in pek meu china hi chuanin kan in lai china a thaviau ani thina kan in thian thale te po ani tlang pui thinin karing ani mitam takin an mangai Chiah an nel Chiah an ngaina Chiah an ngam tlak chepo ani mai thei mi then khat chuan I thil ti ai isum sen ai an sen sak Chiah I zong thil lei ve itum te po athlonin thil pek te po idong thin mai thei chutiang chuan in sen so ai in sen so in huamin itan anin pethin ani nima sela itana thi chu pakhat chawa om chu chulali su hiani mi hing te hi chu kan chung te kan mangai te tur ai te anti ai te kanin ti saka kanin kep thin nima sela I su chuan a mel ma te Tana nu na pe ni lalpa chu fakinam ro se pathian thu chuan ama a chuan pathian fel na kan lo ni theina turin suareng reng khelo chu pathianin keima ni awangin suala asiama ti in min rila misual pathian an chia in adel tlat boral mabak chatuan hremna mabak ten pathian felna kan lo nei let le theina turin suareng reng khelo mithiang lim Isu Krista chu keima ni awangin suala siama ni a ngai sakani a nangma le keima awangin athiani chuwangin Christian Atlante kan ni awangin nangpa itana thil du le tangkai tam tak a omani po in aber tur ero hi chu pakhat chawa omani chu Isu Krista hiani vena hian Christian Atlante kan ni awangin nang le keyatan hian kan thil hlu kan property te engamo kan gadget te emo thil rang kan Tana hlu hi tam tak po a om mai theye aber ero hi chu pakhat chawa oma chu Isu Krista hiani vena hian kan nun hlu ber poimo ber lal ber le kan hlau ber chu ama Isu Krista hilo ni sela atan kan rin oma atan kan din nge chuan hlau tur omlo kan thian thaber ani jok thin ani chuwangin vena hian itana hluber chu pakhat chawa omti hi lo hrerengla chu Isu Krista hiani khovel thil nen te khin tham ani lova te khin chi ani lova a ai hlu jok hiring tu nu na a om tur ani lo lalpana thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa
thil pek lu chung chuang tak mai hi fa pa Isu Krista min pe a lom thu kan ril che ani he Isu Krista hi leya pakhat ma ama ang an lova wana po ama ang an lova ama bak an lo ini chun liao chatuan mun na kan nei na tura min pek phalawangin lom thu kan soye vena hian kan Tana hluber chu pakhat chawa oma chu Isu Krista ni ti kan ngai tha amen tia ani adikani kanuna hian chu ani tia lali Isu Krista chu kanuna poimo ber ani na kan riat thar le the na turin vena hian he thu cha toy te mang hian kanuna nangin thu sei chun zom la nem hetang che lali Isu Krista mingin kan run ti le amen